ole tuna chuan screenshot kan zir dona computer a inting nge screenshot re tuna hian kan ti don ni no lok pui nge ka bai sia chuan Google Chrome a kan lut anga Google Chrome a kan lut anga lo langa patang Google a kan lut ta hian corona virus news in India thì kan tai pang kan search ang lo langa news update chuan ni kan Bhutan Times of India te chuan ta hian kan lut mai nga no screenshot dia poi mo chu ta hian print screen kan het don ta ni kan du china chen print screen ka het ta ai lai kan huang hian print screen hi lo met photanga chuan i me zuwa Windows R met le don ta ni Windows R ni Windows R hi Windows R hi lo metanga chu ta chuan P B R U S H P brush chunga chuan P brush chunga yen tarang chuan ta hian lo langa hi P brush chu lo langa control V kan hatang ti kan sinaga screenshot dai mouse kan scroll la lo lang ta ni chuan chu control met pa in mouse scroll thei ta ni chen mouse scroll thei a control met pa in mouse scroll thei ta ni chuan hei du china he la hi al zuk lang full el tu ka mu thei lo thei ta chuan mu thei lo khan om kha lo ma chuan mu thei tok turin full paging kan da thei ta hi chen chuan he lai mi hian select na lo ta ni chuan select na hian lai mi hi chau hi kan lo du thei ta chen kan drag ta mouse mangin thì kan shoot ta chuan khi mi chin khi kan copy du ta ni right click copy po the control C po me thei ta right click copy nia he ta hian new kan hongang he mi hi avaya kan du lo he mi chau te kan du wang khan atharin he mi chau copy khan kan siam ta don save ang hai kan save lawang don save kan tinga ta hian control V kan met lenga ta hian kan du chin kha lo lang ta chuan ten kan scroll le ta mouse mangin jane hi kan tu jabat pot te thei ten he lai tin pon he mi chin bu khong khatang kai le om chung awa chu he ta hian kan kalanga save asa JPG a kan save ang chan chu JPG hi phone manga thla kan han lak te po hi JPG format ani ka kha set turani chuan JPG kan click a chuan kan save tu na lai kha desktop a kan save tu chuan desktop a kan save ang ta hian corona virus update in India kan save anga save kan click mai non ta ni chuan hi kan sanga hebo chuan ka ta coronavirus update lo ta hi kan screenshot chu hi lo ta ni kan ka screenshot dan chu lo ni mai ta ni kung ai again min lo subscribe sak turin le min lo like saka min lo share sak turin ka som tak me chu ni